pasal tha thang khuma du amna awanga inurunna ziak tu puya chongthu man lai hun kan thla tu te khuale tui anlo din ve tran tir lai ani a van tlang khua chu tlang sang tak chumina abo rui mei chi pa hiana oma a khomuna nuamin boruak fim atam ema a khomunin aziru boka kho hoipo atisau le ani an tuitlan a that wange an nula te mai fangte hi a tha in an tlangwal te po an pian anal hlom lea khomishing ho chu an hrisel tlang hlom lea chu khwa chu ra laka po a him hle done mo ti lain khothlang lamalu sei tlang sang tak lungtian khwa nen chuan kum tam tak chung chu in hmel mak na le in mu sitna an lo nei to thina lungtian lal vunga chu mi lu le mani masial tak midang telaka tlom du mi alawani a awan tlang khoram thale tuin hanar chu nei tumin zantam tak chu alo mu thei to lo ani zan khat chu thla de rui maya ram hnuai ran nung shamri po afia hle mai lungtian lal chuan apasal tha huai sen ber te chu lal ina akau khom ta a mei pui hualin an thu thapa an mai chu mei al chuan a chun ena wangin an mel chu arap om zual hlea lalvunga chuan a chemte chu akonga a han thiata van tlang kho hi kata turani kan lalna hnuaya an tlom turani a an pasal tha thang khumalu kharun khai huang cheu ti in a pasal tharwal te chu a fuita pasal tharwal te chu an outdoor dura van tlang khuan wai chimit vek tur chuan khongak tlangwal tlem te bak an da ti lo chu ral kai chin thlengin hemisan lala hian an chuak ngal ani ani thumna chuan van tlang khuwa chu an thleng ta a zana che chu an tum awangin mun rem chang la ya khuwa chu an ngak thima zan alawin her chuaka kot chua chuan che chuak mai thei turin anin ring vek to a ral veng an da awangin film khur takin an khuwa chu an han thli thlai le phota hemisan hian van tlang khuwa chu are lea pasal tha thangku ma chu zolbuk akai main anin kota thuin thlaron de chuak chu alo thlira thangku ma hi tlangwal hlei tling tak sekpher fatani a adara sapui vuna bada chu sapui vun po chu kutlonga a sapui tha atanga siam nge yani a mel po hi arorum lea ma se a thinlungero atlom ngain mei thai le re thei channan anul hlan a hre ngai lo chuti lai chuan clearon thawuk vuka mi bik ani na aram hnuai rim thi na rim nam vung mai hi thangkhu ma chuan a hre tlat mai pasal tha ani wangin a hriat na fi hlea ralan hnai ani ti a hre ngala apa kol nam man lai pasal tha ming thang sang khupa kol nam nge me chu a han choi ka nga chu kol nam chu man lai thir thatchi atanga siamani a hriam na chuan hnim na po a thler hok thei hialani thangkhu ma chuan tlangwal de chu a kau khom ngala thian te u zan in hian kan khuwa hian har satna kan tok do ne lungtian hau an ron thleng do na in veng ro u ti in tlangwal de chu a hril hloma ma se anin rin ma chuan ko chua veng tu tlangwal de chu an ron tlan luta an taksa chu thisenin abwal hu veka lungtian pasal tharwal de chuan me cher kengin ron ho hum chungin khuwa chu an ron lu chilta khochung chu tra na le mang ang auri in akhat ngala lungtian hau chu an tam em maya intina chun an luta an roka an sat boka pasal tha thangku ma thin chu a urta em maya a pasal tha thrui chu a ron phut out ut mai lungtian hau kha zanina hian in thi nain ron panani ti in ring takina awa mel marun tlan ma saber chu a han sa thlep nok maya rang taka in siam rem le thuain mel matlangwal pahni ama beituma abul ron pan tu te chu an ngonga alo sat le ta chor maya kholaya chuanin beina rap thlak tak a thleng meka lulak chem in khak ri bol thom de natuara rumri le nu naw hlau tlan chia mang ang auri te chu a in pol nuai maya pasal tha thangkhu ma chuan lungtian pasal tha huai sen pasal tha sang zawa chu a ma chonta a sang zawa hi mi chak tak ani a chem trol zet mai hi a keng bok an pahnih chuan dar thlalang ang me hriam an chem chuan anin beita a
pasal tha sang zawa chuan pasal tha thangkhu madara asat man thela ma se thangkhu ma churang tak me lo tol sonin akun ngal zata sang zawa malpuya chuan aru lang rotin achem hriam tak mai chuan a han hol thazot maya sang zawa chu tre thotin atu zui ngal nuka thangkhu ma chuan engsoi set loin sang zawa lu chu alak sakta ani chu anin be na chu hunrei tak chung ani a awang lai thleng chho meka pasal tha thangkhu ma po tal na takhi ani amazon chu ako duak mai van tlang khot langwal te poin chu tia an buzola an inrin lap laya ron be ringot tu te chu dim na tel ho loin an lo sat ve ta sok hloma van tlang tual zola chuan ruang tam tak chu alet rem rum to a hunrei fe anin be le nu chuan khuwa ron war tariai riaya lungtian ho chu an pasal thamhing thang ber te an tluk tak sia wang chuan an tlan che a van tlang khot langwal te chuan an hnungan zui ngala lungtian khot langwal te chu azat ve ai tam dai an tlua van tlang khot langwal te po tlu an tam hle in tam tak akanga kho chung chu a khuvut vut boka an lal fa panau pang ber chu lungtian khot langwal then khate chuan anin be buai lain an lo hruai bau man tatlat maya lal thin rem chu arum vonga pasal tha thangkhu ma bula chuan pasal tha ka fa pa chural kuta omta engtin nge ni ang ti in amang ang leya pasal tha thangkhu ma chuan lalpa kan thla tu te hian min ompui do ne ifa pa kha karon hruai kir don nge kalu hi lungtian kho kot chua an khai sok don ka ngal don ani ti in huai sen takin atong chuak ta a faisa tam tak chula in a thuam fam kim nen chuan ama chau chuan ram hnuai lampan chuan a chuak ta ani chutia pasal tha thangkhu ma ama chawaram hnuai akal chu a chau to hlea ma se aril ruwa chuan tlom ngai na le huai sen na alian ema kara zanni aria nu chuan ani thumnia chuan lungtian khokot chua chu a thlengta a lungtian khuwa thlen hun hi leng len ar a khwan hun ma velani lungtian khuwa chu lomna awangin an lo hlim hlea ma se an hriat lo chu pasal tha thangkhu ma thina keng tu chu an jinga a om to tlat ani ti hi an hrelowa an hlimna hian engtia rei nge adayang pasal tha thangkhu ma chuan kho chung chu mi mu lo thei turang ber chuan a luta a lalina thlen chuan lu po dil boi lo chuan a ar ngal lu topa lal in chunga mi te chu an lo hoi hai hlea pasal tha thangkhu ma chuan lal vunga mel a mu rual chuan a kol nam thi sen cha ka tui hal chu a pai tang chuan a pot dok ngala midang inrin ma ho chuan lal hruka chuan awa chuk tu atamaya lalvung idu am luat awang hian mi engsat nge thi to isia em voinia hian inun na hian isual man bai pedonani ti in kol nam chu apot ta hroi maya lalvunga chu a hrok domin ama chuata nge chuan a bok thlangal rupa a thori bora a ke te chu aleng ai huam da tlinglo tur vela chuan a chathlata ani lal in chunga lo omve lalvunga upale anupui fanau te chu thil thlen dan aran emawang chuan an ham hai leya aw chua po an tum lawa lalvunga ruang chu an en reng mai ani pasal tha thangkhu ma chuan kil khada an lal fa pa chu wa mu in apan thuaya pomnolin medang lo kalve ma chuan ko chua lampanin athim lai bel zel chungin an kalta ani an chevel lo mureng tu lal upa te chuan thil thleng an la hlo emawang chuan engtin ma ti lawin an lo en topa tin pasal tha thangkhu ma hlo omzia an hriat ve reng awangin thi an hlo awangin midang an aw lawa an lo thli reng mai ani lungtian khuwa hian an lal vunga thi ti hi hre thuai sila engtiang takin nge an thin rimang ti chuan le pasal tha thangkhu ma te po an lal fa pa nen kara zanni riakin ani thumni chuan an khuwa wantlang khuwa po chutual takin an thleng ve ta ko chua an thlen chuan mi pui te chuan an lo hmuaka lal chuan a fa pa chu apom vonga thangkhu nang hi kan khuwa le tui veng tu kan pasal tradik takini ti in kol nam thatak ralu tam tak alo lak pui to chulom thu soinan a hlan ta hi ala pasal tha thangkhu ma point
lo nar viau ma se lalin ati lui thlat awangin in thlasung takin alo dong ve ta ani van tlang khuwa de chuan lungtian lalvunga thi nu chuan thlamuan na nitlem te chu an tong ve ta a ma se chu thlamuan na chuan re dai lo le mai lalvunga fapa upa ber sang mu la chu tlangwal huai sen le thin chia apa phubalak chak em mai ani a apa thi na kha van tlang ho pasal tha thang khuma wang ani ti asia trual chuan a thin lung chu meipui al ang main akang tatlata pasal tha thang khuman an in alu chik lai khan ani te khuwa alo zin hlan ani hlo maya a om lo lai chu tia pasal tha thang khuman chet arun la tamai le apa ron tha sak mai de chuan a thina ti ur zual hle sang mo la chuan lungtian pasal tha la bang zong le an kho chim thlang lam kho sang a pasal tha theina ni sang tak le poisak nei lo tak te chu a kau khom ta a hetianga ulsam taka a kau khom theina chan hi chu lu atan thi le da thanem tak pek atiam wang ani zan khat chu lungtian khokot chuwa chuan meipui lian tak an chepa sang mo la chuan apa chem tum siam mel tak chu akeng ka nga van tlang khuwa hian kan lal chu an zai hluma kan naman ti ke chiani pasal tha thang khu malu khai lo chuan tuma lungtian khuwa hi in ron lut le to tur ani lo tu po pasal tha thang khu maron ne apiang chuan thi le dar tam tak le kan ram chan ve le ka farnu mai fang tha jet hi an ne yang ti in thin rim dak mai chuan a au ta chiam maya pasal tharwal de chu lo le thil pek a that em awang chuan an phur hle a atu khuwa warnu chuan phur em in van tlang kho beile tur chuan an chuak tangwa maya ni thi na le in ru na thar chuan bulan tran thale nge do ne van tlang khuwa thung chuan pasal tha thang khu ma chu a hliam ti alo dam tran to a khuwa ron tlai lama zana thim tran ti chuan pasal tha thang khu ma chuan an ko chu lama vathira chuta a mu lo tur thil awa mu tatlat chim lama tanga meide chu le ko chu veng tu tlangwal te auri rap thak tak chu arun ritamaya sang mu la le a pasal tharwal te chuan ral veng tu te chu an lu lak sakin ol sam takin khuwa chu an ron thleng ta sang mu la chuan meicher alek kanga thangkhum lo chuak ro ipa kol nam ner zek khap horla mi padik tak kan ni le ni lo i han enang miang ti in kholaya chuan ring takin arun au chel chula pasal tha thangkhu ma chu lal in atang chuan mola arun zuang thla a amit meng chu sapui ril tra mit meng ang main adera maya sang mol ipa sual na kha iron chhun som do nem ni inun na ila thla hlela ni chuan kirle ro chutilau chu zan in hian lungtian thlan moli thleng do na ni ti in tlom ei lo chuan na lo chang le ta in beina chu an tran ta tak ta van tlang khot langwal de chuan amma anga chet la to mai lovin in veng ton vekin ral chu an nur ve a lungtian pasal tha som zet chuan pasal tha thangkhu ma chu an ron hual ta khupa pasal tha thangkhu ma chuan a kol na ma han phoi dok zoka mel marun che chhuat tum masaber chu a oma chuan alo sa ta chor maya asa pa chu tuala chuan atlu thum dop maya adang pani keron pen chuak le chu an ngonga asat le ta chor maya ache dan chu aran emawang chuan mel ma ho ama hual khup tu te chuan an hu man lo hialani chuta in tiam rol ang main an ron bo ta huk maya ache dan chu aran emawang chuan mel ma ho ama hual khup tu te chuan an hu man lo hialani chuta in tiam rol ang main an ron bo ta huk maya sang mola pasal tha de chu an tam emawang chuan pasal tha thangkhu ma po a chau tran tan le maya abana chuan thuk tak main an ron sa saka amal puya chuan thisen aluang thlata zoya pasal tha thangkhu ma po chu anir ve ta soka sti lai chuan van tlangwal huai sen sai le a thian de chu an ron thleng ve ta pasal tha kan nunga dingro kan khuale kan lal hi kan veng do na ni an ron tia pasal tha thangkhu ma chu an ron din hlia zui ta ngala in be zui le tamai lo chuan chik takin anin mel hloma
heti lai hian tlangwal dang te chu an lo in nor na sa hle a anin be na chu an sa tuala tlangwal tam tak chu an lu to a tuala chuan chem in khak ri bol ri te in sat sok pa tre thot ri te na tua rum ri te chu a ring hlom kher mai pasal tha thang khu ma chu liam na tak tuar chung chuan a ron ting chuak le a sang mo la nen chuan anin ma chun ta nge a sang mo la chu mi chak le rap thlak takani a mi de soilan chuan a chem rol em mai chuan lungpui po asat ke thei hial an ti tak ni mo an pahnih chuan dar thlalang ang me hriam an ral lulak chem nen anin beita a sang mo la chuan thang khu ma lu chu sa chum mok atuma ma se pasal tha thang khu ma chu alo thle son sewa sang mo la beka tak chuan a in siam rem le ma chuan a chem jang lam chuan a chura sang mo la chu atlu noka a chuna thokhat aniang a thau chuak mai theilo a pasal tharwa de chuan a thitura an lo ngaya chuti lai tak chuan van tlang khot langwal then khat chuan an ron bo ron ta a mi pahnih chutlu in a bak zong chu kot chu alam panin an tlan chezuya van tlang khot langwal de chu an chau em awang chuan zui pe po an meu lo tin sang mo la kha tlangwal thin rim zual de chuan tu ma po ron lawin alu chu an lo khai sak ta maya in beina atop rol chuan khuarun war ta riaya van tlang kho tual zola chuan rawang tam tak alet pheng phung noma nu nau te ro chu anin be ma hian an kho tui khur thlanga an tlan che man vekani pasal tha thang khu ma chu a chau em awangin a thing hoka a hliam atanga thi sen ron luang chuak le midang thi sen chuan a bual hu vekani lungtian kho pasal tha tlan cheta te khan thutluk na pakhatan siama pasal tha thang khu ma hi mal le mal chuan an hne don lo ti an hria chuwangin dot le thuruk manga be an tum tlat mai ko chunga hian aru ka lungtian ho lo tran pui tu pakhat an omani ti hi pasal tha thang khu ma chuan a hremi alawa rin ngai na po ane mi alawani ti chuan ni aliam le a lungtian kho ho ta na aru ka thok chuan pasal tha thang khu ma ei tur le in tura thil thalo tak mai alo pola pasal tha thang khu ma chu arun nuam lo tran ta ema atha hrui te chu aron zuai tiala lungtian ta na thok chuak pasal tha somna rual ze te chuan khuwa chu an ron lut le tatlat mai tun an ron lu le na voi thumna hi chuan lo cham an tum to lova pasal tha thang khu ma chia chu manan tumani lo dang tu an omani chuan me chia po ni ro se tha mi atur an ni top mai ni pasal tha thang khu ma chuan ral tia mang ang taka au thom a hriat rual chuan tho mai a han tuma ma se taksa a khong tla ta wang chuan a che hlei thei ta mi lawa mel ma ho chuan thang khu ma chu an ron dom beta ram shuin an ron phuar ta miela pasal trapping thang khu ma chu lungtian kholam panin ho chungin sal ang mainan shwaita ani van tlang khua chu tra nain akhata lal le mi puite chuan an ma ni veng bertu an hlau tak awangin an rilru an hlom ema ma se thang khu ma chuan a thin lunga thu tiam pakhat aneya kanun hi ka hlan don ani po in he kan khuwa hian thlamwan na ane ma lo chu ka thlarau hi a chol don lawani ati a amit meng du om lo zet chuan achung he tiang thil ti tu te laka a chet dan tur chu ati chiang em ani thon thurap thlak le ngai nom tak chu lungtian kho chunga a thleng le don ta ani hi pasal tha thang khu ma chu ram hrui fei tak mai chuan aban le akea an tron be saka atak sa hliam atanga thisen ron luang chuak ho chu akhang vek to a atha hrui ero lungtian ho tur pe ka wang khan ala ron chuak thei tlat lo lungtian khuan lu chuan khomi pui zong chu an lo au dura van tlang kho veng tu pasal thaming thang tu man an helo an ti thin kha tu na chuan an ma sal ang main ading tatlat maya me chia le no pang te chuan lungin an lo voma vok ek te lo vom tok po an om tlangwal hola chuan an lo piai liam boka ma se pasal tha thang khu ma chuan tlom mel po pulawin dak wa chungin alo clear le chela amit menga chuan hlo na mit meng reng alang mi alo
lung tian lal thar sang muala naw lal zi ka chu aron chuaka lal zi ka hi a u sang muala aya mi fing le rap thlak rin hlel thila po mi sa thlum ngal sel thin tu ani a pasal tha thang khuma ma chuan a ron dinga pasal tha thang khum I ming hi kan tlanga athang lea ma se tu na chuan ka kuta thi tur chau inita inun na hi ila thla hlela ni chuan van tlang khuai hal dar do nem iti theyani chuan inun ka chu anga I theilawani ero chuan naktuk sing khopa rualin ilu hi ka khayang ti in avauta khur maya pasal tha thang khuma chu aron nui chuak hoka chu anui ri chuan lungtian pasal tharwal de chu ati hlau deuh hialani lalzik pasal thani na hi enge ani hriaem ma ni khwale tui phatsan ai chuan thina thlan hi anuam zok feang kalu hi khai ani poin van tlang khotlang walte hian I khwa hi meiwa pa an chan tir don ani ti in a chang le ta sak maya lalzika chu athin ur ema thang khu mana ka chuan atlo ta chura pasal tha thang khu ma chu atho haka rip chunga chuan atnuk lu chuita ani zan aloni chuan lungtian kho chung chu an hlim tlang hlea lal thathum chu chu choi thla in lal le o pa te le a khol pasal tha hau chuan an in hawa an rol po aring tlang lung hlea pasal tha thang khu ma ero rip chunga chuan atha hrui ron let le hun chu alo nga ka tur kha alo thok chak lea ma se pasal tha taksa chak takani wangin arun re tantariai riaya chuti lai tak chuan rip kila tang chuan nula pakhat a mel po mu that hlei theilo hi aron da ka chu nula chu zam zuali ani a lungtian kho mei thai pakhat panu man dewa thang khuman chunu ba chura laka alo chan to a zam zuali chuan ram hrui mangin thang khuman hena chuan chemte te takle nim na sorfu na thiela abok chu aron thlak thla a pasal tha ka pai chan na kha kala sherenge he nim mi eila I chakna ron kerle ang chemte hian an phorna che khai sai chat donia ati a thom dim tak chuan akal son le da a pasal tha thang khuma chuan tur tha na chu a e ngala reilote atak sakhong te chu an ron nema tha hrui chu mei al ang main aron nung thar le ta ani zanlai thim tak leishik sham rinok nokara chuan pasal tha thang khuma chuan an phorna chu chemte chuan a sai chat ta ngau ngawa mazonga an phuar ane wangin zaicha a harlo ama vengtu tlangwal pahni zurui devalo muthlute chu muang changa pan phein an bul awathlen chuan ama lo hnai ber tu chu aka hup thutin alu chu a her soka aring ru atliak chiang hle mai chutiang ang bok chuan pakhat zok po chu ative a tu ma mu lo chuan ko chua pan ngal mai lovin lal in lam awathlira lal si kalukha alak lo chuan van tlang khuwa a him don lo ti a hria a lal ina chuan thom dim takin alut ruwa lal si ka chu thlamuang takin alo mu a thang khuma chuan banga chem lo in thia chu pot tokin a hroka awachuk tua tamaya lal si ka arun hara pasal tha thang khuma mela mu rual chuan a khur hlok hloka thang khu nang engtin nge heta ni thei ba deuh nuaya tongin a khur hlok hloka thang khuma chuan lalzik rin hle na le du amna lalna insu tu te hian topna an nei thangai lo ati a lalzika atong chua ve ma chuan azak chu kaw zokin a han vai thale chia chu lalzika lu le atak sal chu ain thren sangta ani an thoma chuan lal in riak ve melma pasal tha ten ron hara pasal tha thang khu ma churang takin kot chua lam panin atlan ngal wata anunga chuan an ron ve a ma se pasal tha thang khu ma chu zukla ang maya chakin atlana an ron phak ma chuan kot chua chu athleng mana ram hnuai thuk zok lam pan chuan akal zela thui fe akal hnu chuan a chau to hlea melma run hai sual hau chu lo changin mi panga zet chu alo sat hlum to a zan po mumi aloin akal zela anunga chuan eng thom ma hria tur aum to lawa kong laka thei ei tur a hmu rem chan ang chu tram hema a eya atipuar zau tak silawa aril po atram to hle ani khuwa thlen pat wata
cho ei treu chu achak to ani kong pa ngai atanga akal lo wangin zan li ngot ram hnuaya ari hnu chuan aninga na zinga chuan an khuwa van tlang kho ko chua chu a thleng ta a khoveng tu tlangwal ten pasal tha thang khuma him taka arun kir le ani ti an hriat chuan an lom hlea an ina po koi talo chuan lal ina chuan luta lal hena chuan achin engkim chu a hrila heti lai hian mola chu mi puan lo pung khom tam to hlea pasal tha thang khuma chu wa chuakin lal si kalu chu awalek chuaka mi pui zong zong chu hlimna awangin an lo aw dar dar hloma ma se thang khuma chu a chau em awang le a hliam chu aron thi le tran to awang chuan in sum zo loin atluta noka lal chuan aron doma thang khum I hliam te he thuk hle ani inun na hi ka hlawang ti ka hlau hle maya ati a ma se pasal tha thang khuma chu ron meng diarin chau o tak hian lalpa haral su kan hea ma se kan kho chunga phat san tu mel malam tangkha kan laman hleine ama kha ka hriat chuwa ma lo chu van tlang khuwa hi amwang don lawani ti in ashila kho chunga thuruk rap thlak so chu aron in tran tatlat maile lalfa pa an man theina san po kha melma pasal tha te mai ba ka an kho chunga phat san tu an lo om ve wa chawa khatia ol sam taka man thei kha an lo ni van tlang khuwa chu a mel a hlim hlea pasal tha thang khuma him taka arun kir le awang chuan lomna ruai an lal chuan buat saina omni khamin ruai chu an the tamuk mupa ma se chu hlimna chungrila chuan tur hlau om tak a in phum rengani ti pasal tha thang khuma chuan a hriat na fia tak mang chuan a hritatlat maya khonbol upa then khat mel danglam dan te chu angai tu let vung vunga engthile moni taka chuan rin hlianna ani tharani ma se chu hlimna chungrila chuan tur hlau om tak a in phum reng ani ti pasal tha thang khuma chuan a hriat na fia tak mang chuan a hretlat maya zan kha chu pasal tha thang khuma chuan a hliam ladam fel lo chung chuan dai fanga ko chua thanglama chuan lungpui lian sang tak mai hi oma a hnuai dewa chuan lo phun ri ser su a hria a azubi nai dewa thla aderuya ram hnuai thlifim bot tak chuan thingna chu aron chem ri hlep hlepa pasal tha thang khuma chuan adara sapui vun aba chu han siam tha a fim khur tak chuan lungpui phena tang chuan afa pi le ta a chuta arin lo tak main van tlang khonbol upaber upavungale tlangwal som che chu mei pui hualin an lo thu khoma upavunga chuan a chemte hmur chu meya chuan a han depa pasal tha thang khuma hi adam chung chuan lungtian ho nen hian kanin rem don lo kan lo man ton turte kan mu theinan chuan pasal tha thang khuma lu hi kan lak angai ani lungtian pasal tha la bang te nen kanin beto a naktuk zan kho thim rualin ralveng tu te hi an che ta ul sam zok nan kan lo hruai hranganga ati a pasal tha thang khuma chuan athil mu le hriat awang chuan makati em a lal mu tum chuan kho chung lam panin thom dim tak chuan atut liam ta ani reilo te a chuan lal in chu athlenga lal chu meilum ain ama che ina lo oma lal ma chuaning ma soilovin ava thing thita topa lalpa kan khuwa hi achunga tangin na tliak done I upa te singa lungtian hau dal tu ni lovin an kong lo hon sak tu an om tlat mai ti in avashila lal chu aron ding chuaka amit meng chu aron sen ta vek maya thiam taka ma la tur chuan ruam manna an siama pasal tha thang khuma po zol buk lampanin a trin ve ta ani atuk zan aloni chuan thli aron thovuk vuka pasal tha thang khuma kuta thrui ron chuak chu sapui thrui ang main achak tatlat maya upavungale tlangwal som te chuan ko chua veng tu tlangwal te chu dot soin an lo hruai hrang ta nge ya chuti lai tak mai chuan lungtian khuwa ten khodang pasal tha an thi le dar manga an thlem chua pasal tha somthum rual zet chuan ko chua hnuai kong ru nimin abo kha luk atang chuan khuwa chu an ron lu chil ve ta thut mai le
วันตลางคดหลังวัลตินเฮนะจวนปัสสาวะทั้งคู่มาจวนเองกิมอาชิตโลกตัววางินอันเลวอินริงชอบะอินเบน่าจะตัวโซละอรุณอินจันเลตามาเซลุงเตียนเฮาจวนอันรินเลวตักมายาอันเลวอินริงโลกจุมักตีอินอันทำให้เดวเรวะอันเช็ดเทียมเลวเล่ปัสสาวะทั้งคู่มาเลวันตลางกลางวัลหวยเซมเบอร์เบอร์เตจวนทิ้งคนสุดรันชานินอันเลวจางเร่งโตดละตันนี่ปัสสาวะทั้งคู่มาจูอรุณจวงชัวกะริงตักไม่จวนอรุณอาวะเอาเรียวังจวนกลางเดจูอังหิงดูดโดนเฮียลินาเชียดอันนี้ลุงเตียนเฮาจูวันกลางวัลรัวมีหวยเซนตักเดจวนมุนช่างจังอินอันรุนเบยตะลมาลุงเตียนเฮาจูอันตุพักะลมไม่ตุมลาวินทีเลทีตีอินอันโบเวตะบัวนะอุปฟงจวนปัสสาวะทั้งคู่มาเมลหมู่รัวจวนอาเจมเตจูอภรชัวกะอันนุ่งละมาจังจวนวิอัตุมตามายามาเซปัสสาวะทั้งคู่มาจุสับปุยอังไม่ยินลาวินเฮร์ซกะอุปฟงกุจุมันโลกินไอเฮร์เลียสักตาดดมายาอุปฟงจูอัจเจริงเคอร์ไม่ปัสสาวะทั้งคู่มาจวนอุปฟงอีดูอามนาฟังอินิอูนาวเตพัดสนามโมจานอินาเฮียนิทลาราวเฮียนลุงเตียนทลานมัวละปันโดนันิฮิตีอินอโกลนามส่วนอลัวส่วนอาสัตตะสกะอาเบกส่วนเฮกงาลโลกะอุปวงะอาทิรัวส่วนลุงเตียนเฮาส่วนเรียลรูฟิมมังมันตัวลาวินอมเสเนลาวตักส่วนอันรอนเซทุตาจู่ตักสุวรรณกลางวัลรัวตานาหุนทเบรนีอินนัลตักเลวช่างเลตินอตัวปะเพจส่วนลุงเตียนเฮาส่วนทลูไฟตาเวกมายานีปัสสาวะทั้งคู่มาจูราลาเบนละมาจวนอัลเลียมลุยจูอรุณนัทฮาร์เลอาที่เส้นละจูอรุณสวกจุงไม่เละงาละสติไลจวนลุงเตียนปัสสาวะเลียนปุยไม่ช่างขาระอันนินเบบวยลายามีอินไว้เหล่าต้มรูจวนปัสสาวะทั้งคู่มาอินริงเหล่าไลตักไม่จุอินอาเฟเกนจวนอันนากาอรุณโคตรุมตะถ้อยไม่เละปัสสาวะทั้งคู่มาจูเองมาเชจุยตัวเหล่าจวนอัตลุตัตุกะวันกลางวัลเลจวนอันปัสสาวะอัตลูตีอันหูจวนอันทินสุอาริมเอมาสปุยทินอุรอังไม่ลุงเตียนปัสสาวะช่างขาระจูอันนวยรุนตักมายาเรลาวเตชงอินตักซาจูมุนช่างอดัรตันวยาลุงเตียนเฮาจูวันกลางตัวโซลาจวนอุปวงนาวเตเนนจวนอันลุกโฮมตันนูร์มายานีลัลสัวอินาจังส่วนรุนลานชัวกะปัสสาวะทั้งคู่มาเองมาเชลาวมุจอยเร่งไม่อาหารเอ็นส่วนอันนุกส่วนติวเล่มายาอารังเทียงเบอร์ส่วนบอลปูเอ็นคอลตูรินลัลอินาส่วนหลังวัลเดส่วนปัสสาวะทั้งคู่มาจูอันส่วนตาอะขัวรุนวาร์ตาอะวันหลังคมีปุยเดจูปัสสาวะทั้งคู่มันเลียมปุยอัตระวังส่วนอันงุยรวยาปัสสาวะจูบอลปูส่วนอาเทียมนะจงเนี่ยเอ็นโกลานิทุมอเลียมนูจวนปัสสาวะทั้งคู่มาจูจิงละมาอารุณฮาร์เวตาอาหารที่อันเชียดจวนอันลมพลางลมเลียแล้วนูจวนจูอาลาวเสียมสักจุงปัสสาวะทั้งคู่มาปอจวนสุยเวมายาจูจูตุยลาวเล่ไม่จูคำนูจวนเทเลวินลัลอินกอตาอารุณดิงชัวกะโทกะละวังเรวักลาวจูวัดดิ้งอินลัลอินาส่วนรุนลูดสุยเลยกลางเอาปาจุชิลรูอินกลางเอาปาจุชวกทุรินฮารีลาวะส่วนโกลน้ำเก่งอินรุนลูดเลยปัสสาวะทั้งคู่มาส่วนหุ่นเองมอนิเซนอาลาวดาชัดโตลัลโกลน้ำจูลัลเนน่าส่วนเปเลตเลตาลัลปารัลกันเนียมาเซปัสสาวะตักนี่นะจูอินเบน่าเนี่ยนะจันเจ้าเฮียอันนี้เราอินมังไงนั่นแหละทุดิกจันงำนาเตหัวเส้นนาเตกลมไงนาเตฮิอาลาวนิโซเกตีอินลัลสุดละมวนเมลตักส่วนอมิตาส่วนอมิตรานะวันกลางขวานส่วนเลดาวอันในตัวละวะลุงเตียนขวาเดปนอัตโตปะส่วนวันกลางขวาหัวละกจังส่วนลมทูอันสวยเวตาอินเรมนัสอุยส่วนตันดูนตาอินเบนรับคลากตักส่วนอินเชียนชัดนัชัตักอรุณเลนะปัสสาวะทั้งคู่มามิงจูลุเซลัลกลางช่างอมเตจวนอันเลวเรเซล่ะปัสสาวะทั้งคู่มาจูปัสสาวะจะกายตักนี้อินอามิงจูอดัรทุยเลียราเลลำอากายพะเฮียละนี่ละสีเตวาวบิก
ตีแต่พออินสวยอันนี้เงอ่ะอันทนทูพอจูอัตบจุยเวตาอันนี้เฮก็ channel RMP จงทูฮีเราละ subscribe เรานี่ส่วนของไอ้ตั้งมีเรา subscribe สักเวลาเฮปัสสัลชัดทนทูฮีไงนมอีเราตีนี่ส่วนของไอ้ตั้งนี่เทรนด์แต่คำมีเรา share สักเวบอกละปะเทียนินเริ่มมาติส่วนดำเตหันเฮาพอดีละทนทูไงนมเซ็ตกรณดาชินโดนั่นนี่ส่วนอิน comment section ที่อารวกเทลุตุกะของไอ้ยินเราหนูขัดเวดเจ้